Mahse saw camera trap chu min khawih sak lo hlauh e va lawm awm thin em mahse hei sahnu hma thar a awm rih lo ni awm rih tlat lo check hrim hrim dawn ni camera trap saw va retrieve phawt ila hahdam deuhin kan check dawn nia. Camera trap chu hei ah heng phe ruai ruai chauh hi a lo la mai a tichuan hei ka kal liam tur thla min lo lak sak leh a ah pawilo nakinah hmun dangah kan kam leh mai dawn nia. Come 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 Do you see that there the sunspot Hei hi sunspot an tih ang chi ni panga a ut lai kan ti dawn mi a kang tam loh lai ang kha a ni ta a hei dawm val keuh keuh khi khing val keuh keuh khi scientist chuan khawvel aia let in an la lian a ni te an ti a ni bawn khawp mai. Pathian khawngaihna a zarah zing boruak nuam takah te khan an tho a hei va thu thu ro kan tih ang chi te pawh an lo inchhai ve mek a bul lawkah changkak chhungkua an ti dawn nge changkak rual pawh an lo inchhai ve nasa khawp mai bawk a thu ro hi gram 20 bawr vel a rit te an ni ve a hmun zawl lampang hmun lum lampang hian bawh deuh an ni hi. Kawng sir velah te hianin thil tla chhar hi an ching em em mai bawk a ni. Vawiina ka chhuahpui tur hi Utima a ni e. Battery ni zanah ka charge duh lo vel a, battery low a rawn ti kauh. Ram umm ram ar pawh hla deuh hlekah an khuang al al mai sin te ratin nuam leh dawn e, intei thla leh phawt teh ang. Ka thlangah khuanin kal ri sup sup mai fahrit varung pawh ni thei sanghal pawh ni mai thei a ni ram hmun chu dar sarih a ni tep tawh a la thim khep khep tak a ni hei dum vek mai a ni. Saw leh saw lailen leh chin rang lui dun chin rang an lo awm dun zawt e ram parva saw a nu a ni maithei a pa hi thlaki var tam deuh a. A nu nge pa a ni kawr ang bula saw kal zet zet mai. Rawn lang ve pawp pawp pawh ekhai a va lian ve mu van lai dik tak mai khi a khi thuh lai khi a awm khi khi a nih khi mu van lai dik tak mai. Thil a thli thli dir hi tawm vek thei a mahse awm hle mai hla tak a ni hnah hi te hian a lo fu a helai ah hian helai hian thing ro a awm ta far ah phun chawng kung a awm ta tah chuan a lo fu a thlawk leh daih chuan khilai mi kha che ka tih kha maw va rawng emaw va hrit a ni ang a ek ek thar lam lo kawi pherh tek tawk mai lui zawi chu nuam a ni kal leh zel phawt ang aw he khaw tui ti fim in u te a nal ve khawp mai kan kan zawng dawn nia helai pawh hi mau hi kan chhawk dawn a ni. Khalai bak chu nal vak tawh rih lovang. La tlu nang. Helai sirah hian a awm. Helai hi an saphai ruang a lo awm a, an lian reuh khawp a. Kan sual a awm ve a ni lai kha. Hei hei chu ni mina keimah tihna. Chuanin he sava cute deuh te hi phai ko ro kan tih ang chi te kha a ni a white hooded poplar an ni a hei tun tum hi an thian tha deuh mai vahnang hlaiin an lo zui lo tlat mai a hei hei hi vahnang hlai chu a ni a an hmu hi lian ber bur khawp mai a parrot bill tih an ni a heng ho hi mau hmuna awm chat mai an ni a ni hi rawng hmuna awm chat mai chi an ni a tin phai ko ro hi gram 37 bawr vel a ni a sava lian tak an ni lem lo a ni an ni te hi rual a awm chi hi ni ve a rual khatah hianin tam berah a tam berah han tih ah umm tlangpuiin paruk pasarih pariat chho hi chu an ni duh a tin an ni hi thla leh vel atangin tun tun thla vel atang chuan an in thlah tan anga tichuanin thla leh velah chuanin an tui tan ve tawh mai ang. Lai chu pawi ve khep khep hle mai tui hi a lo lian thin awm ka tia an ti u ahh kal ta ila helai hian hei helai kawn zau lai hi a lo lian thin awm hei hei hi a han dah chho daih mai a ni helai karah hian khi debris tam tak a awm bawk a ni. Eng a chhawl a thing maw luang lawk lawk a tih kha tam khawp mai hei chhung a sawi hnawh teuh mai helai zau zawng zawng hi a chim thin tihna a ni dawn nia lo lian theih awm khawp mai helai ruam chu a mawi ngau mai zawbuang te hi lo thu kuk se aw. Vawiin chu thli tam ngang mai bawn tak a ni thli tam lutuk khup leh khup thleng thla dawn a thang fe thlawk thla a hei hi a rit a ni a tripod hi camera pawh a rit thang fen. Lengkir thenkhat kan hel a, hel loh theih lo nia hei kan hmanrua hi rit thin khawp mai a, han chet sual palh thut khan a chhiat chuanin kan nei leh thei mai mai dawn tawh lo a ni, tam tak hi chu kum tam tak kan lo khawl a kan lo lei ve te kha a ni hlawm a, a kum tam tak khan tih a kum a kum te kan lo khawl ve kha nia maw a tih ang chu a ni a, chuanin sava rual thenkhat kan tawng thla leh ta a. Vate vakul a ni thiam anga thli thli dir te an nei lo a bak an te zawk a tin an chang hi a inherh ve lo a ni a inhlawi ve lo a ni. Sava mawi tak an ni sava hram thiam tak an ni bawk. Tichuanin kan sava kal chhan pakhat kan nghahhlelh em em mai chu lo chhuak ta a. Chang la sei lutuk lo a nih saw a zia tawh khawp mai mahse sei lutuk lo mahse hah thlauh leh. Hei hi Mizo tawng chuan thlehhniar a ni a, thlehhniar pa a ni a, Blitz Paradise Fly Catcher a ni. Mizorama Paradise Bird ang deuh reuh kan neih awm chhun a ni. Sava ṭi leh vang tih takah rei kan la hman lo. Khi ramar ramar tia focus che mama pil ril lutuk a focus thei lo hian ramar khan rawn chhuak thut a khilaiah khian an fuh a a focus thei ngang lo a ni camera in. E tun tum video chu khati zawng khan ni leh phawt se keini pawh hnung zawngin kan lo han tlan haw leh phawt ang e. Tin, ka channel pawh hei aah singthum kan kai ve tep tawh a, subscriber pawh tin viewer pawh kan tha ve ang reng khawp mai a, ka lawm hle a ni. Ka video te min lo ngaihhlut sak a, min lo view a, min lo share thin sak tu te zawng zawng chuan ka lawm hle a, tin subscribe tura midang hnena aah lo min lo kawh hmuh te pawh hi an tam em em a, share a ni mai a aw. Khang te kha inchungah a tharin lawmthu ka rawn sawi leh nghal ni bawk se. Chuan video thar nen ka lo let leh vat dawn nia.